Aw a rawn zawn phei mek a he kuang aw hei Aizawl DC disaster te motor Aw a chim dawn e khu khu a chim dawn. Aw e a hlauhawm hle mai a a rang fei in khu khulai velah khuan a niin an sawi a ni. Awle thirtu duh tak te chibai leh vek vawiin hi May ni 30 2025 zirtawp ni a ni a hei tuna kan awmna hi Aizawl Thuampui vengah dawnfawh zawrhna thlang zawkah khan a ni hei tukin zingah hian khulai ah thlang lamah khuan lungrem a chim a chuan a thlang leh khuan in a awm a ni chulaiah chuanin mi pahnih a delh niin an sawi a hei helaiah hian pakhat zawk hi damdawiin ah kalpui a ni a pakhat zawk hi tunah khuan a delh bet a a boral tawh niin an sawi a chuanin engzah chiah nge a delh hi ah an sawi mai thei lo a an rin dan chuan pakhat chauh hi a la awm ni berin an rin dan a ni a hei a kan han thleng phei a thla te kan han la a dawn a na police motor te ah ambulance te a awm nual tawh a an hriat theuh angin vawiin hian nizan lam atangin ruah a su nasa em em mai a. Mipui an tam tawh khawp mai thla kan han la dawn a ni a thiam ang angin kan hriat ang ang kan rawn sawi anga kan sawi sual sawi sual kan nei leh khang khan min lo hrethiamin ah min lo ngaidam tur khan ven hmasa cheu ni e khu lampang khu zema bawk pan thlakna a thlang deuh lawk khu fawk lan peng thuam kha a ni. Chuan helai atang hian kan han ti leng a hei dawnfawh zawrhna thlang zawk thar zawk kha a ni chuan tuna lei minna tak bawr vel hi kan han kal ve leng a hei helaiah hianin aw luh thlakna a awm a hei helaiah hianin khu tikhuan in a lo awm a ni sam type khulaiah khuan ah an riak a an tia khu vawk in ang deuh kan hmu khulai in velah khuan an ni a hei kan thu nei tute an la awm teuh avang hian Hei helaia lungfun hi kan hmu ang a thla khuan khu in lian vak lo a awm a ni khulai khuan an riak thin e an tia khulai khuan a delh ni tur a ni hei kan thuneitu te an la awm avang hian bakah ruang te an la awm a a la awm avang khan duang angin a luh thlak te rem lutuk lo a min lo hrethiam ang a. Kum 57 zet rintlak taka service nei tawh Vinay Company chu i inchhung electrical wiring changkang leh mawi, him tha bawk si India ram khawpui hmun dangte nena rate inangin Mizoramah ngei i lei theihna awm ta. Vinay Company-ah hian inchhung electrical wiring na bungraw chi hrang hrang a awm kim a, modular plate, switch leh socket, Economic range, luxury range leh general range thlengin kan nei a. Tin, smart home automation hrang hrang kan nei kim bawk e. Mizorama electrical dawr hrang hrangah India ram hmun dang pan ngai lova rate in anga i lei theih turin Vinay company chu kan rawn chhuk chhuak ta. Tunah hian Thuampui yma hall ah kan awm a, tunah hian Thuampui branch yma treasurer ah Pu Rema bulah kan awm a, helaiah hian ah chhiat tawh hun te. Ah tlangpui kan han hrilh zawt zawk zawk teng Pu Rem engtin nge helai ah dawnfawh zawrhna lei min kha dar engzah vel nge min hun awm ang kha min hrilh thei em? Ah ang tak hi hriat a har a maw chu report kan dawn ang kha a ni mai a. Dar sarih leh 50 vel bawrah a ni kan hriat ni. A nih tak chu a nih leh helaiah hian mi engzat nge delh awm a kan hriat dan. Chuanin kan hriat chinah chuan mi pahnih a nia. Aw. Pakhat hi boral a. Aw. A boral zawk hi hei a chhungte an ko a rawn kal mek a. Aw. Lalnunmawia. Aw. Pasarih a ni tih chu kan chian tawh a. Khawi veng nge ni? Chawlhhmun lam a ni. Aw. A nih chuan boral lo zawk hi khawi veng nge ni ve? A ni hi. Tunah damdawi lam tlan pui mek a ni a, a ngaihtuah lutuk lo ni chuan kan hria a, hetia han en mai chuan a biak theih a, amaherawhchu kawchhung lam te eng emaw lo fel lo deuh te lo awm a nih kha chuan kha kha chu medical lamah kan hre tur a ngai la keini ngaihah chuan kan hmuh danah chuan i ti thiam ngaihtuah awm lo deuh ni chuan kan hria. He lawmawm e, he in buai em in branch uai mek e. Tunlai chu hei. Kan buai vang lai tak a ni kar hnih kar hnih chhung vel hian mitthi hi pariat vel bawr kan nei hman a tunlai chu nizan pawh mitthi in lumen lai kan nei kan tlai var a ni. He lawmawm hei tunah hian an buai em mai a tikha kan duh tawng a Pu Rema UMA Thuampui Branch UMA Treasurer a ni a lawmawm khawp mai hetah heng Secretary te hruaitu te an awm nual a Local Council Chairman te pawh ka hmuin ka hria hei. Hetah hian hei helaia lungfun hi kan hmu ang a thla khuan khu in lian vak lo awm a ni khulai khuan an riak thin e an tia khulai khuan a delh ni tur a ni hei kan thuneitu te an la awm avang hian bakah ruang te an la awm a a la awm avang khan duang angin a lo thlak te rem lutuk lo a min lo hrethiam ang a hei hi hei ah hetiang lungfun hi a tla thla a ni. Chuanin hei hemi lung fun ding lai pawh hi a tlu tep in ka hria che telh telh mai a khu a che thiam chiam mai a ni lai lung hi e a tlu leh dawn hei hi aw a tlu leh tep hei hi khu a che tulh tulh mai a a tlu har tawh vak in ka ring lo a. A chhan chu hei helaiah hian a sir vel saw a tluk a tluk fai vek tawh avang khan chuan khilai hi kawngpui mai khan hei dawnfawh zawrhna kha helai kual rang vein chung khi dawnfawh zawrhna kual kha a ni. Chuan hei helai lungrem bawk hi kan sawi leng a a che ṭelh ṭelh mai a hei hetiang ang hian in rem phei vek a saw khulai ah rang vain khu khulai velah khuan ah a niin an sawi a ni. Tunah hian ah thuneitute lam an nghak mek a engtin nge a ruang an lak chhuah dan tur te hei J_C_B lut thla bawk si lo a a buaithlak hmel khawp mai. Ka sawi tawh khan hei hetiang hi he lamah pawh hian inrem phei a helaiah hi chuan a tawp ta khu a thlangah pawh khuan in a awm a. Aw a chim dawn e khu khu a chim dawn. Aw e khai a hlawm hle mai a. Aw khu lungfun kha chim thla leh vek mai tuna tla bang a chim bang pawh kha a chim leh vek a ni tunah hian. Zing dar kua leh min sawm a ni a, he chim bang zawng zawng pawh kha a tla thla leh vek a ni. A va pawi ve aw. He heng lai te pawh hi a che ṭelh ṭelh mai a, a lei hi hmin khawp mai khu. He lai vel te pawh hi tla leh dawn ni. Umm he lai vel te pawh hi a tawlh pur pur mai a. Hei a la che tual tual mai hei henglai pawh hi hei kha hei helai bawr vel hi a rawn che dawn umm aw. Aw hei ruah sur nasa si a mipui kan thahnem khawp mai. Khi khi phei zawrhna kan tih kha a ni hei mi kan tam tual tual mai a tuna a ruang awm an tih khu engtin nge lak chhuah dawn kan thlir chho zel dawn a hei kan hotu te kan thu nei tu ten rawn rel mek a ni. Motor pawh a zam lek lek a ni. Aw aw hei disaster lam te pawh an rawn thleng mek a tunah hian Aizawl district Aizawl DC lam te pawh an rawn thleng mek a ni. Chuan hei hi dawnfawh zawrhna kha a ni a hei helai pawh tlem a min a ahh hei hi a thar nge thar lo kan hre lo a chuan hei helai hian kawng a inlai phei zel a kawng thar khi lampang khi thuampui kawn pan chhohna a ni a khutah khuan khawchhung kal pawhna kawng laih a awm a ni chuan hei helaiah hianin kan han phei leh zel ang a saw saw lai saw lung chimna chu a ni a hei helaiah hianin hengah te pawhin a khi phei riak ruak mai a hei kan hmuh ang hian. A khi nasa khawp mai hei. Tunah hian ah la buaipui mek a ni a khulai khuanin. Aw tunah khuan Aizawl DC disaster ten a hmun an thleng thla tawh a hman la mek tan niin kan hmu a ni ruang pakhat a la tang a. Aw hei Aizawl DC disaster te motor bawng tuthlawh nen chhuah dur nen. buatsaih mek a hei. Hetah hian a nawlpui luh a rem loh avang khan helai ah hian kan lo la ang a. Hetah police motor a ding bawk a. Mi an buai khawp mai. Helai hian a rawn bek dawn nge a in tan zawk dawn a ni hi. An buai mup mup mai a ni hei mipui eng emaw zat kan awm bawk a. Tunah hian kan hriat chhuah loh chuan helai vela mi ah kal hmasa te leh kan thuneitute sawi dan chuanin pakhat hi damdawiin an hruai a a biak theih a a ngaihtuam lutuk lo niin an sawi a pakhat erawh khu chu a dar chin vel a chim pil vek avang khan a hmel a lang lo a boral tura kan han ngai a chuanin hei helaiah hian hrui te an thlung tawh a a nawlpui luh theih loh a ni tunah hian D_C lampang disaster te han che mek a an bei rei dawn em tih kan hre lo a a zia lo khawp mai ruah su nasa si. Hei motor tlan nuai mai a ah eng nge ni chanchin tiin an rawn ding duh an rawn ding duh ang reng thin a hma erawh chu tin a rem lo a ni hmun hi a zam nghal luih luih zel mai a chutiang chu kan ni e. Chuan eng pawh ni sela kan hriat sual lo chuanin chuna kan sawi tawng khan mi pahnih a del niin an sawi a pakhat zawk erawh chu damdawiin an hruai a ngaihtuam lutuk lo a ni in an sawi zel a. Pakhat erawh chu a boral ni tura kan ngai a, mi pahnih mipa ve ve niin an sawi bawk a ni. Nakinah thu chiang zawk te pawh la rawn ti lang tur a ngai ila. Chuan hei kan sawi tawh ang khan DC lampang an lut thla mek a ah aw DC lampang Q_R_T ah DC lampang disaster te an lut thla mek a ruah su hnuah hian ah hei helai lang tawh pawh an khawih mek a ni. Hei a thlang lampang en chak in ah en chak ti mai ila kan hmu duh si a kan lawn sang a tiang hian. Darthlalang ke zum ah an dah zel a hei tlangah hian a hlawm bawk si a a buai thlak khawp mai a. Aw hei hi ah tunah hian ruang phur tu tur ah a rawn thleng a hei Thuampui branch chu em e hian a phur dawn a niang chuan kan sawi tawh ang khan khawi lam veng mi nge tih pawh kan hre lutuk lo a hei khan vlog tawp a ni a. Tunah hian kuang a rawn chho dawn a helaiah hian ah an lo thlir dawn a ni a pawi khawp mai helaiah hian Thuampui branch chu eng motor in phur dawn a ui te pawh a kan thahnem ang reng e. E khuan ten khua fel khawp mai hei nghal a na. An chhungte in identify tawh em le? Aw an chhungte. An chhungte maw? Vante leh Ramruatpui khan an zawng. Hi eng in luah kha. Vante leh Ramruatpui an zawng. Vengah maw? Suadur leh thirtiang leh bawng duhawh te langa han rawn ka chho mek a ni tunah hian kuang rawn zawn tu te an rawn chho mek. Aw a rawn zawn phei mek a hei kuang an han dah a umm. Dah fel ta uaime hall ah an kalpui dawn a ni khawi lai nge uaime hall awm na aw tian Thuampui uaime hall ah an kalpui dawn a ni hi. Hei aw Ramana khalh a Ramana khalh dawn a aw Kawngpui uaime haw lam e tikhan pal aw awle kal dawn ta e hei le umm aw tikhan helai ah kan han report theih ni sela Kawngpui uaime haw lam chho pui anga tikhan tunge a ni tih te chiang deuh te pawn an han confirm tur a ngai ila hei helaiah hian hrui ah an hlip tawh a kan han phei ve leh lawk a hei helai hi ah lei hi a che deuh reng in a lang a a hlauhawm khawp mai fimkhur a ngai hle a ni hei heng lai hi a che ṭiam ṭiam reng mai a tuna ruang an rawn lak chhuahna kha khu khu lai khu ni khu lai atang khuan an rawn la chhuak a ni hei helai te che huau huau reng mai a a lum tup tup mai lung leivung tun hma leivung vel nge ni kan tilang leh lawng a khu khu lai khu a ni. Helai te pawh hian ah video tir lamah a min huau huau kan lak lai kha heng lai hi a ni bawk a na. Chuan pui hall lam an pan zo tawh a tunah engemaw zat an la tangkhang a. Aw DC lam disaster lam hi khan ti lang ve leh lawk ang aw hei an ni hian an zir la chhuak a ni yma lam nen. An fak awm thei khawp mai aw an ti tha thei khawp mai khaw cheng hnuaiah hei ah ruah sur hnuaiah Aizawl DC emergency response vehicle tih a ni hei response vehicle hetah hian an huh vek a ni hei ah an ke te a bal hle a ni khu kan hmuh ang khuan hei hi an ni ho hi nikum ah cyclone rimal te pawh khan ah an Thah thei khawp mai a veng tin veng tangah khan hei fur a ni dawn a. Kumin hi an hah leng em a hriat lo a ni. Ruah ruah tui a tla zan a hei kan buai chu ni nghal ringawt mai a ni. Hei mi engemaw zat kan la awm a ni tunah hian ah an a dang an awm tawh lo tura kan han ngai a ah sawlai damdawiin a kal zawk dam chhuak zawk pawh khan pahnih chauh kan ni a ti te an tia hei helai ah hmu hmasa te ho khan a tiang kha kan dinhmun a ni e. Aw heng khar fel a Aizawl DC lam motor te chuan mipui te ah kan la awm nuaih mai a tikhan kan han duh tawk dawn hnai anga engpawh ni sela kan han report theih ni sela ah pawi khawp mai kan hriat theih chinah mi pakhat in nun nan chan a pakhat in hliam na tak tuarin a damdawiin a thleng tih kha kan han report ni rawh se hei hi unaupa hi hei a thau khawp rung mal ang mai aw ale kiar luah mai hei eee enge awle tikhan kan han duh tawk ang a hei ah bc lampang disaster te pawn kal dawn tawh a helai hi chu ah kan han ṭin na hun tawh a ni awle zavai mi luan tute bye bye vek ule.